thil pawimawh tak White House a thleng zo chiah United States President Donald Trump le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu te chuan meeting pawimawh tak an neia he thil hian Middle East hmabak a hril thui hle dawn ani voina hian he meeting pawimawh tak Iran laka US le Israel tran rual na te Board of Peace din thar le Israel himna tura malakna kalmek te kan hanzir chiang dawn ani President Trump ni aman tran atanga avoi sari nan Israel Prime Minister Netanyahu chu US a zin le ta hetiang taka inbiakngun le zingun hian thil pakhat anem ngeta US le Israel inzumna hi anget hle a khowela aya thuk om lo ti hi ani White House meeting zo nu hian thutluk na puitling mutur la omri lo ma se President Trump chuan thil pakhat a soi chiang hle Iran nena inbiakna hi Israel himna tur ani lo chuan kan pom mai don lo ti hi Trump hian Iran laka phut anaya chungta chu pakhatna nuclear program ti top panhina ballistic missile siam ti top pathumna Middle East a firfiak pol an khlopna ti top te ani he meeting a hian Netanyahu chuan Israel thil phut maximalist demand an ti chu athlena hei hi Israel tan chuan thi le dam inkar ani Netanyahu hian Iran hi Israel tana hlau omber ani ti hria in an nuclear program chau ni lo an sarkar in rel bolna thleng thlak danglam adu ani Trump point hei hi a hriat thiam pui hle man loka Iran nena boina choka US in Iran nuclear site pathum aka chiatna midnight hammer operation kha Trump chon aron soi chok non le saka Trump chuan nikum jun thla khan inrem andu lova midnight hammer thleng kha an tur pha ta ani ti in a soi tuna chuan an fin pha to be siang ti in Iran avo zui ngal hei hian a entir chu US hian Israel hi engtiklai point aveng dona atul ani chuan sipai chakna hmang point chet a hrelo ti hi ani Gaza chungchanga po ma ason hle media ten Israel demna lam lir an au pui line Trump chuan Gaza a mason na nasatak aum thu asoi hei hian Israel Defense Force IDF ten firfia khau an beina hlotlin na an changzel ti ati chiang chuti rualin thilchin chiatlak tak athleng bok Prime Minister Netanyahu chuan Board of Peace member ni turin le khapawimawh aziak felta he board thi Trump adin khowela remna tura malatu turni in UNIO tura ngai hial ani hei hi aropui na chan chu khovelin Israel an demron lui lai le ICC hialin Netanyahu mantoma warrant anti chualain khovel superpower US chuan khovel remna keng tu tur pol lian bera Israel ada lal bertlat ani hei hian Israel hi khovel melman lovin khovel remna siam tu tur ani ti US in apomji atilang chiang hle oman a inbiakna nei meka te Iran nuclear program chungchanga te hian Netanyahu le Trump hian good deal chau an pomdona Israel himna ti dar thong thei thil engma an ti don lo ti achiang ani Iranin missile chungchang kan soi ho lawang tia an tangtlat hi US le Israel hian an palzam mai arin amlo mi puite he in dona le in biakna kara hian Israelin thian thatak le chaktak ama veng tu US anei hi awan nei le ma se chu aya pawimawh zok chu Israel hian veng tu dang anei ti hi ani Bible samza somni pakhat changli a kan hmuwa ngaite Israel ho veng tu chu amu hil ngai lova amu thlungai hek lo ti hi politician tele indona manru te hi in thlak danglam thin ma se pathianin athan Israel hi atha thlam ngai don lova khovelin doron ma se ama ngein aban chakin ahum him zel don ani ti hi kan ringtlat ani Israel damna chu kan damna ania Jerusalem tan remna idil zelang u kalome